Kerala mi te zinga hian kalalung te omwanga harsat na nei anom ngai lo achan chu balakung hi antana achung hi an kerkua chu luk taka tuamin atuam nan hian sarang le puan fai engpo balhla kerkua ka chunga tui omadam doi ta na atha anti khania mase kan kerkua kan siam ve hei zan ni khat le zan khat ka da chuan ti hian alai mi hi alo chuak ngau meya tui reng po om lo ti khuan ti hian hei balhlak sai ta kang khan balhla ku hi ti hianin kan han zai bung moka chuan balhla ku kan han zai bung moka chuan a chhung kha kan han rek ko ta a ta chuanin kan hiat ta kang khan kal dam doi ta na tha an ti wang khanin kan han ti ve chin don ani a hei kar khat kan da to a hei heng lai vel te po a ro vek to ni ti hian kar khat ani to a tuna hen tui chu lo tling em o ti kha kan en don ani kal dam doi ta na tha ti kha kan hiat ta wang khan kan han ti ve chin a kan han hong chin don ani hong chin ang o ta tai lo kal nai deuh la tian la chung lang thei tur khan o kan hong chin don ani nghe ổm ô tùy chưa đâu ôm em ô ê khai tùy khai hey tùy anh đi lô bồi sa rằng á ôm rất vậy à văn thị chi về chúa nó đắng en liêng ê già tùy ôm đôi một căn tia tùy đi lô hey rằng á già ôm rất mấy ê bồi sa thiệt đấy bộ ê thiệt te po mani hey khai ô văn tỷ chi về ni chuanin kan bal la ku zong hi ti hianin ti la thang ka ring ô hey ti hian kan da ni kan soinon le lo ka nga hey a chunga hian hey ti hian tui lo thlin pal takin kan tia heng lai vela engen yang alo popa alo zo lo na kan tia ti hian kan siam dan khangun dawin kan han ti lang don ani ô poi sain ma mo ve a in du ve ni chuan kal dam doi ni lawin a le na tur zok alo om the ni hi kal nat nan nei ta khan a dam doi ni lawin a le na tur zok poi sa zok he ta chuan lo chuak tlat mai ti hian a tui tling tura kan nga ya ma se tu na chuan tui lampang a dam doi ni lawin a le na tur zok a le na tur zok kha te bal la kunga hian lo om ani ê lâu thì về nghề ngay tẹo ắt thà